tuna chuan tab setting kan ziranga masabera chuan all programs akan kal le anga Microsoft Office Word akan lut le anga chuan ta hian hei hi ruler hi kan hmang tangkai do don ta ni tuna chuan page layout akan kalanga size kan setanga A4 akan da anga chuan orientation a hian landscape a hlai zong kan da ve thungang hlai zong kan da anga than chu ti zong kan da phei pup do na wang kan da phei do na wangin chuan margin narrow a po kan da anga ti khan narrow margin kha kan da narrow kha chuan 0.5 palo ni ta thui lo chuta ten thui lo chuta ni lel lo ma lel lo mai lo ti ta tep i hmang nge ang helai kara hian helai le line kara hian tep i hman lo chuan tep setting kha mi sim lo helai kara hian tep i hman nge kha anga ya chuan tep i hman lo chuan sim lo chuan ten lo chuta tep i hmang le ang tep setting hman do na ten tep zero ngai ta hian ten lo ta se han tep zero khai hman ngai tai mi hi space ka hmang ngai han ga chu chino ne ka select anga tep setting ka nei don ta ni kai chu tep lo wang khan left side pin ta ro langa an left side ro ro langa cho nei center a ka da nga yen ka that tur tok ta hi ka thathiam tur ngai la ding lam panga chon hei lai mi space kan man chu na se ta hian tep kan na lo pon ta select ta chon ta hi left side pin ta ro ngai cho nei hi left side pin ta ro lai right side patina hi left side pin ta ro lenga tep kan mangang tep tihan zona lom chat tani ma tep setting a poi mo chu ta hian na tira kan siam khan helai mi hi kan clear vek le phatang clear ro lang chuan ma set lai kan chut khan helai kan chut khan line kar hi tep kan man ni nge ngai tep i man lo chu tep kan man lo chuan kan set thei don lo insert ta word ta box khan kan kal lenga word ta hian hei kan la chinanga ta hian tep setting kan tiang tep setting chuan an okay nga chuan hei hi text wrapping kha kan ti le ngai ta ni word at kan in front of text aga da me ol sam dara lam hasabera chuan ta hian ka chuang chu ka chunga hing veng le president za tu khain ta se lal lian chuanga kan tepang tep kha kan hmangang chuan a veng chu teng o California kan tiang California veng a ma chuan ta hian a president za tu chu a president za tu hi pa som ra sang sing noi riat dong lo ra chuan enter lenga ta hian nom na ki ma kan tiang chuan hi chu New York ve thunga chuan ta hian noi riat lo ni ta nga chuan ta hian van lal chana tinga ta hian zakot tinga chuan ta hian pa som ra sang sing noi nenga chuan lalarin chana chuan ta hi chan mari kan ti le me ti kan mi veng kha chu pho chop tap pilang chuan pa som ra sang sing noi ka doi hei tiang kan chuta khat ni thumli lo ni ta pali kan chume ngan tu tok me hi ka ti le nga chuan hei hi numbering a khan kan pe me yang ti kan lu sa thei chu tu na chuan azir dan i wangin kan ti chau lo nga chuan tu na chuan helai mi hi ma kan zirang khan hei chu ai thlat zo hi chu kan adjust me nga hei chu chuan hei chu kan du dan kha lo ni sera hei chu kan adjust thei me nga chuan helai mi che hi kan adjust don ta ni left veilam pangjong in roll kan du chuan veilam pangjong kan da in roll anga kan veilam pang lo in roll ta ni chuan a center in roll tur kan du chuan ne kan click anga center in roll ta tikan ka lo ni ta se chuan nei hi tuna lai chau in roll tur kan du chuan
kan lo select le theya chu hi kan lo double click thei ta kan delete thei ta tu chu nei center ta po kan thlak thei ta he line enroll turin line enroll kan ti chu hi zk ting kan da chinang kan he line enroll dan chu kan line lo enroll ta vei lampang enroll tur kan tu chu nei kan double click le theya left kan da le theya okay ngati kan ikan kalta chuan 65 fi center alom ta hi tayan pali ve lom chu helai mi khat ni thum ni kan ang ta mai don ta chun right side ta kan dang number chu right side enroll 3 na right side enroll 3 na kan ni ding lampang hi an enroll 3 na number a chun non ti kan kha lo ni mai ta tap setting chuan he hi an thil zir kan mang tang ka yanga an pop thei do ngati khan live bel do kan da theya nan kha an pawe mo han chuan ni ka tap setting chu lo ni mai ta kan select angai kan select nga tlai mi chu ai tlai mi tap setting tap kan set ni chu helai hi lo lang ta he mi tap kan set na lo ta kan du lo chuan he hi kan double click anga double click clear all kan chuan kan du dai kan adjust le thei ta he chu decimal te nia decimal hi chu point na om lo azir khan point na khain roll tu ti vel kha ani kha chuan left kan in da roll anga ani lo pon chuan hi right side ten da ru lang ding lampang hei tiam chuan ding lampang in rual ti na don ta hei ding lampang lo in rual ta khan kha tap setting kha lo ni mai ta ni kha tap setting a kan ti thei tok chu ni me ro se